Le damlohna vang te leh thihna avang tein hun rei tak Pathian thu video ah te youtube ah te ka upload thei lo a. Tun tumah hian ka vei em em thil tunlai tana mi tam takin a kan hriat dan dik lo, Pathian chungchanga kan inzirtir dan dik lo hi han sawi leh zawk ka duh a, tawi tein Pathian hi tu nge nih, eng ang Pathian nge nih tih hi kan hriat chian loh avang leh amah Pathian nen hian inzawmna tak tak, inkungkaihna, inlaichinna kan neih loh avang hianin sualah kan tlu fo thin a ni tih hi a chiang hle in ka hria. Chumi chungchangah chuan tunlai atana ka vei em em ka rawn sawi dawn a, mi tam takin Pathian chu thuthlung lui hunah nun rawng tak, thinram tak, mi hrem hmang Pathian lainatna leh khawngaihna nei lo, dan khirh tak hmanga mi awpbeh hmang Pathian niin an ngai a. Thuthlung thar ah erawh chuan khawngaihna a khat, lainatna a khat rawn ni ta hluai anga ngaihdan an nei a. Thuthlung hluiah chuan Pathian chu thik thu chhe tak, dan khirh taka mi kaihruai thin a ni a. Amaherawhchu chung zawng zawng chu thuthlung tharah chuan a lo thlak thleng tawh a, a dan pawh zawm a tul tawh lo va, khawngaihna in min kaihruai tawh zawk a, hmangaihna in min kaihruai tawh zawk a ni, te an ti thin a ni. Hetiang ngaihdan neitute hian Pathian hi an la hmu lo reng reng niin ka ring a. Pathian hi a hriat pawh an la hre lo niin ka ring a. Theory-in Pathian hi an hria. Amah Pathian nena inpawhna tak tak pawh an la nei lo em ang aw tih ngaihtuahna te pawh hi ka rilru a awm thin a ni. Thuthlung hluia Pathian kha chu Hmangaihna nei lo, khawngaihna nei lo, dana mi kaihruai Pathian. Thil kan tihsual hlekah min hrem thin, nuhrawn thin chhia an sawi ang mai a. A miten thil an tihsual hlekah an chunga thin ur tun mai leh mi hrem hmang Pathian angin an ngai a. Amaherawhchu thuthlung thar lamah erawh chuan khawngaihna leh zahngaihna hmangaihna khat a ni an ti a, a dan pawh zawm a ngai tawh lo te an ti a ni. Hetiang anga Pathian mizia hmuh dan dik lo avang hian kan Kristian nun hi a khawih chhe em em mai a, hei hi a pawi ka ti lutuk a, chu chu tunah hian Bible hmangin ka rawn sawi dawn a ni. Malakia bungthum chang ruk kan chhiar chuan, Kei Lalpa hi ka danglam si lo. Chuvangin angni aw Jakoba fate u tih boral in ni lo ve, a ti a. Pathian hi thuthlung lui hun lama Pathian nun rawng, thuthlung tharah chuan khawngaihna khat rawn ni thar hluai a ni reng reng lo. Chutiang ang Pathian danglam thin Pathian a ni lo. Sap tawng kan en chuan King James Version ah khan I am the Lord, I change not. Therefore ye sons of Jacob are not consumed tih a ni a. I am the Lord, I change not. Lalpa chu ka ni a, ka danglam ngai lo tihna a ni. Tin, Hebrai bung 13 chang riatah khan New Testament pawhin ti hian a lo sawi a, New Testament Bible-ah pawh tiang hian kan hmu a, Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen, kumkhua pawhin a pangngaiin a awm fo vang, a ti tawp mai a ni. Mi thenkhatte ngaihdan anga Pathian chu hun hmasa lamah nun rawng, hun hnuhnung lama nun nem a ni reng reng lo a. Chatuan ata chatuan thleng pawhin kan Pathian hi a danglam ngai dawn lo, chu chu a ropui em em mai a, chu chu hmangaihna a khat a ni tih hi ka sawi duh a ni. Thuthlung tharah chauh hmangaihna khat Pathian a ni lo va. Thuthlung lui hun kan tihah pawh khan hmangaihna khat Pathian a lo ni sa daih tawh tih hi kan hriat ka duh a ni. Exodus bung 34 chang ruk atanga kan chhiar chuan, Lalpa chu Lalpa chu Pathian lainatna khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak ngil neihna leh thu tak ngah tiin Mosia khan a lo puang daih tawh. Number bung 14 chang 18 te pawh kha kan chhiar chuan kan hmu ni. Tin Davida pawhin Psalm 86 chang 15 ah te, Psalm 103 chang riat ah te khan ti hian a lo sawi a, Aw Lalpa, nang chu Pathian lainatna khat, mi khawngaih thei, thinnel, ngil neihna leh thu tak ngah i ni a lo ti daih tawh. Thuthlung hlui huna Pathian pawh kha amah hre chiangtute chuan hmangaihna khat, khawngaihna leh lainatna khat, thinnel tak, mi khawngaih hmang Pathian a ni tih kha an lo puang tawh thin a ni. Jeremia ṭah hla bung thum chang 22 pawh khanin, Tih boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna lo ni, a lainatna te chu a kang ngai loh avangin a lo ti a nih chu mawle. Unau duh tak te u, tunlai thurhiltu thusawi thiam tak tak leh mi hneh thei tak tak, niawm tak taka Bible khawimaw lai lai chuk pawpa zawmkhawma thusawi puat puat ho An lo tam ta hle mai a, heng mite hian Thuthlung Hluia Pathian kha chu khawngaihna nei lo, dan a min hruai thin, dan hmanga min kaihruai, Thuthlung tharah chuan khawngaihna min kaihruai tih anga an sawi thin hi a pawi lutuk a, Pathian mizia dik lo takin an theh darh a ni heng ho hian. An Pathian hriat dan pawh a chiang lo a ni. Mahse Bible atang chuan Thuthlung lui hun laia Pathian pawh mi khawngaih thei lainatna khat hmangaihna Pathian thinnel tak a nih thu kan hmu a ni. Bible ah chuan Joel-a bung hnih chang 13 kan en chuanin Lalpa Pathian chu mi khawngaih thei tak lainatna khat thinnel leh ngil neihna ngah thil tha lo laka lam let thin a ni tiin a lo puang tawh a ni. Thuthlung lui hunah kha chuan Pathian chu nun rawng a, dan khir takin min awp bet a, hmangaihna awm lo va, thuthlung thar erawh chuan hmangaihna in ro min rel sak tawh a, khawngaihna in ro min rel sak tawh a han tih te hi niawm a lang ni hauh si lo a ni. A dik lo lutuk a, Pathian thu kalh let tawp a nia, kan Pathian mizia dik lo taka tarlanna a nih avangin hetianga sawi thin te hi Pathian tirh thuhriltu dik tak an ni lo va, thuhriltu der tam tak khawvela lo chhuak tur an tih te zinga mi kha an ni ngei ang tih kei chuan ka ring nghet tlat a ni. Zona bung li chang hnih kan chhiar chuan, Aw Lalpa, ka ngen a che, hei hi kan rama ka la awm laia ka sawi kha a ni lo em ni? Hei vang hian Tarsis lamah ka tlan bo thuai a nih kha. Nang zawng khawngaihna ngah thil tha lo laka lam let thin i ni tih ka hria a ni, a ti a ni. Pathian khan Zona hnenah Ninevi khawpuia Kal turin a tir a, Noah kha, Ninevi khua hi tun atang ni 40 chhungin ka ti boral dawn a ni, an sual avangin tih kha puang turin a hrilh a ni. Mahse Jonah kha a kal duh tlat lo, Tarsis lamah kal daih. Engatinge Jonah khan Pathian thu kha zawm mai lo le? Kan tih chuanin, hei, Pathian chu hmangaihna ngah lutuk a ni a, khawngaihna a ngah lutuk a. Chuvangin thil tha lo lakah khan a inlam let thin a, mi khawngaih hmang a nih si vang khan Ninevi khuai tun atangin 40 ah a boral dawn tiin ka va puang ang a, Pathianin a khawngaih anga a ti boral leh si lo vang a, dawt ka sawi anga ka zak ang tih a hlauthawng a ni. Khami vang khan a kal duh tlat lo a ni. Mahse langin tuipui phone te leh nghapui kaw chhung atang te in Lalpan a la um zui zel si a. Zona rinawm zia leh zona dik zia, a innocent zia kha. a hriat avang khan Pathianin Jona kha hman a duh tlat mai si a, a thinlung hmin hun a nghak a, nghapui kaw chhungah khan a thinlung kha hmin ta a ni. Ka kal ange a ti thei ta. A va kal ta ngei a, a va puang ta ngei a. Tun atanga ni sawmlina, tun atanga ni sawmli chhungin Ninivi khawpui an sualna vain Lalpa'n a ti boral dawn a ni tih an puan khan a rin ang takin kha khawpui a mite khan an sual an lo sim a, sai puan an sin a, vaivut a an thu a tiang chuanin Pathian hmah thupha chuan ngaihdam an dil a. Pathian chuan a thinrimna chu a la kir leh ta. A khawngaih a, a lainat a, an sual a ngaidam a, kha khua kha ti boral leh ta lo va. Khami hnuah khan a ni he thu hi Jona hian a rawn sawi tak reng ni. Jona bungli chang hniah. Aw Lalpa ka ngen a che, hei hi kan rama kala awm laia ka sawi kha a ni lo vem ni? Hei vang hian Tarsis lamah ka tlan bo thuai ni kha. Nang zawng khawngaihna ngah thil tha lo laka lam let thin i ni tih ka hria ni. A lo ti chat mai ni. Thutlung lui huna Pathian pawh kha maw? Pathian nun rawng nuhrawn thin chhia anga leinatna nei lo a mite enkawl thin Pathian a lo ni reng reng lo. Khawngaihna ngah a lo ni tlat mai. Nehemia bungkua chang 70 kan chhiar chuan a hma lam thu tam tak kha a awm a mahse a rei loh nan nimahsela nang chu ngaidam tura inpeih reng Pathian i ni a ti. Mi khawngaih thei lainatna khat thinnel ngil neihna ngah i ni a, anmahni i thlahthlam chuang lo va. A hma thu tam tak kha a awm a, mahse kha ka chhiar hman lo a, in lo chhiar mai ang a. Israel te kha vawi tam tak Pathian lakah an hel a, an sual a, kawng an bo a, kawng lo an kal a, milem biakna ah te an luh lul a, mahse khati chung khan Lalpa lam an lo hawi leh a nih chuan Lalpa chu ngaidam tura inpeih reng Pathian kha a lo la ni tlat mai. Lalpa chu ngaidam tura inpeih reng Pathian kha a lo ni sa reng a nih chu. Mi khawngaih thei, lainatna khat thinnel ngil neihna ngah a lo ni reng tawh a nih chu. A chiang em em a ni. Chuvangin tunlai thuriltu tam tak ten Thuthlung Luia Pathian kha chu phuba lak hmang, mi hrem hmang, khawngaihna tlachham, dan khir taka mi awp beh ching Pathian a ni a. Thuthlung thar erawh chuan a dan pawh zawm a ngai tawh lo va, khawngaihna in ro min rel sak tawh zawk a tiin an lo sawi thin a. A dik lo chu chu a ni reng reng lo. Pathian chuan Evi leh Adama te a enkawl dan, an thlah Kaina te Abela te leh chhuan tina tutlung lui un lai Pathian mi te a enkawl dan leh an laka a phut leh a duh dan kha a pangngai reng a vawiin a keini thuthlung thar hun AD 2026 hnu lama mite pawh hi Thuthlung lui huna a mite tana a duh dan thianghlim kha a la ngai reng a, khatiang tho khan kan lakah a la duh a, a la phut a. A dan leh thupek zawm tura thuthlung lui huna mite a duh ang chiah khan nang leh kei pawh hi a dan leh thupek zawm turin min la duh reng. Tin, thuthlung lui hun lama sual a ngai thei lo ang tho khan vawiina kan Pathian hian thuthlung thar hun kan tih pawh hian sual a ngaih theih loh dan kha a la ngai reng a ni. Sual hi a la pawmzam chuang reng reng lo. Chu chu kan hriat a tha a ni. Pathian hi a awm tir ata, chatuan ata, Vawiin thlengin, nakinah chatuan lo awm leh zel tur thlengin, hmangaihna leh khawngaihna leh lainatna khat Pathian a ni reng dawn a nih chu. Isua Krista chu niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangngai reng tih kha Bible-in min hrilh dan a ni. Thuthlung hlui lama khawngaihna sawi a nih reng reng te pawh khan Phu loh duhsakna an dawn thu te a tel zel a ni. Thil pek emaw, mite tana malsawmna tur thil tih te, Ngilneihna leh hmangaihna dai ngai lo te kha a tel zel Pathian mi ziah khan thuthlung thar lama khawngaihna pawh a danglam chuang lo va, ngilneihna leh zahngaihna te, Pathian awmpuina lanchhuahna te, thil tihtheihna leh ropuina te, thil pek leh duhsakna te, lawmna leh malsawmna te leh Thil lawmawm lam reng reng kha khawngaihna hmangaihna hian a keng tel vek thuthlung lui hunah pawh, thuthlung thar hunah pawh. Chuvang chuan unau duh tak te u, kan Pathian hi tu nge nih? Englai pawhin kan Pathian chu hmangaihna khat Pathian a ni. Khawngaihna leh lainatna a khat Pathian a ni. A lainatna hi a kang ngai reng reng lo. Ziaktu ropui tak pakhat chuan Testimonies for the Church tih a lehkhabu a ziah phek 73 na mi pakhat tan chauh pawh Ni dawn se, chu mi chu a nun theih nan Krista chuan a thih sak tho tho dawn a ni, a ti. A awmzia chu Kraws-a a rawn thihna hi mi pakhat chauh pawhin dampui phah ni dawn ta ang se, a dang zawng zawng hi boral dawn pawh ni ta ila, mi pakhat chauh pawhin Chhandam a lo nih phahna tur a nih dawn phawt chuan a thi duh tho tho tihna a nih chu. Pathian hmangaihna mak zia hi aw. Krista hringnun tih lehkhabu ziaktu pakhat chuanin a lehkhabu phek 79 ah Isua chuan thutlukna tawp chu a siam ta a. A chunga thil thleng tur eng pawh ni dawn sela Mihring te chu chhan chu a hrim hrim a tum ta a ni. Chuvang chuan Isua Krista chuan leilung pian tirah khan Pathian chuan mihring a siam dawn tih a hriat lai khan, mihring siam a tum lai khan Isua Krista chuan sual an tlu thei dawn tih a hriat lawk avangin sual an lo tlu nih pawhin Chhan chhuah hrim hrim kha lo tum tawh a, an tan an aiawhin ka thi mai ang tih kha lo intiam daih tawh. Thi turin leilung pian lai khan. Chu chu ni leilung pian tir a tarh tawh Beram no a lo nihna chu. Unau duh tak, thuthlung thar huna hmangaihna rawn nei thar ta hluai a ni reng reng lo a. Thuthlung thar hunah min rawn khawngaih ta hluai a ni lo a, thuthlung hlui hunah pawh min khawngaih sa reng tawh a, min hmangaih sa reng tawh a ni tih kan hriat ka duh a ni. Lehkhabu pakhat ka chhiarah chuan Maranatha January ni thum a a ziakah khanin Ropuina Lalpa chu mihring te anga lo piang turin a inphah hniam a, vanrama thu pe thintu leh van miten chibai an buk thina chu inngaitlawm tak maia chutianga a lo awm ta mai an han hmuh chuan tun hma vana ropuina hmu thintu vantirhkohte chu an beidawng hial a ni ti a mak an ti lutuk. Vana vantirhkohte nena thu lo pe thintu Pathian, niruk chhunga lei leh van siamtu Pathiana khan he khawvela mihringte suala thi boral mai tur chhanchhuah an nih theihna tura inngaitlawm ran thlengah nula thianghlim Mari chhul atanga lo piangin Ranthlengah a lo piang a, Gethsemane huanah thisen far zawih zawihin a rawn tawngtai a. Anchhedawng thing kraws-ah saruakin a rawn inngaitlawm a, khen bein a awm a ni. Heng zawng zawng hi chatuan ata a zepui pholanna a ni zawk a ni. Thuthlung lui hun lamah khan khawngaihna a nei lo va, Kraws atangin min rawn khawngaih ta thut a ni lo. Chatuan chatuan ata tawpin tai awm lo, chatuan lo intanna bul pawh chhut theih lo atang tawh khan Pathian chu hmangaihna Pathian a nih sa tlat avangin, khawngaihna khat a nih sa tlat tawh avang zawkin, Duh taka siam ama an puia siam Evi leh Adama te chatuana boral tur chu chhanchhuah an lo nei leh thei nan leh an thlah te zawng zawng pawh chhuan tin a mi te Chhanchhuah an nih leh theih nan amah chu thi turin a lo inhlan lawk diam a ni. Timothea lehkha thawn pahnihna bungkhat changkua leh changsawm kan chhiar chuan ani chuan kan thil tih te ang ni loin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam a, kohna thianghlimin min ko bawk a. Chu khawngaihna chu Kalvari-ah min rawn pe thar ta hluai a, a ti em? Ti lo. Chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isuah min pek a ni tawh, a ti daih. A mak lutuk unaute u. Pathian hi thuthlung hluiah pawh Pathian hmangaihna a khat a lo ni reng. Hmangaihna a khat Pathian a lo ni sa reng. Khawngaihna leh lainatna kang ngai lo Pathian a lo ni reng. A duh dan pawh a la pangngai reng. Chuvang chuan kan Pathian hi a danglam ve lo. Jeremia bung 31 chang thumah khanin, Hmana ka hnena Lalpa lo lang chuan heti hian a ti, A ni, hmangaih tawp lovin ka hmangaih chia an ti a nih chu. Hmangaih tawp lovin, hei hi a sap tawngah chuan an everlasting love, everlasting love, chatuan hmangaihna tih a ni. Chuvangin kan Pathian hi chatuan chatuan ata vawiin ni thlengin chatuan lo awm zel tur thleng pawhin hmangaihna khat Pathian a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chu mi chu va hriat chiana chu hmangaihna khat Pathian a nihna ze ropui tak mai chu kan va hmuh fuh a, kan va var pawh a, amah nena inhmelhriat a inlaichinna nung Intimate relationship emaw living relationship te pawh han ti ta ila, miin a lo nei a nih ngat chuan sualah a tlu bo mai mai tawh dawn lo reng reng. Dawt te sawi mai mai tawh dawn lo. Corruption te an ti mai mai dawn lo. Mipat hmeichhiatna hman khawlohna sualah te an tlu mai mai dawn lo. A dan leh thupek te an bawhchhe mai mai tawh dawn lo. A chawlhni thianghlim te pawh hi an bawhchhe mai mai dawn lo, nawmnah takin an ser dawn lo, uluk takin an ser dawn. He Pathian kan hmel hriat dan dik lo a hi a pawi ka ti lutuk a, tunlai hian ka vei thar leh zual a, ka kalna apiangah ka sawi a. A remchang apiangah hi ka sawi. Thil kan han tihsual hlek a, nuhrawn thin chiang mai a, kan chunga rawn thin ur rum ul mai tur ang ten kan mitthla a. Tawngtai inthlahrung rum rum khawp ten kan awm, mihring kan nia, mi chak lo kan nia, a tha lo tih kan hriat reng tawh hnuah te ka ti tawh miah lo ang hei chu tia Sim kan tum hnuah te khan kan chak si lo a, mi chak lo kan ni a, kan lo tisual palh leh thin a ni. A palh kher lo te pawn kan lo tisual leh thin. Hre reng chung te pawhin tawngtai te hi kan inthlahrung rum rum a, kan tawngtai tha ngam tawh lo a, Lalpa'n engah mah min ngai tawh lo ang tih ten kan lo ngaihtuah thin. Mahse chutiang chu a lo ni reng reng lo a. Kan inkhawm kim thap thap lai te, sawma pakhat tha taka kan pek lai te, chawlhni tha em em maia kan serh lai te khan min hmangaih ni min hmangaih ni hian kan hria. Amaherawh chu suala kan lo tluk lai pawhin a duh loh zawng ang kan lo awm a, kan lo pe te ka dan te kan lo bawhchhia, sualah kan lo tlu pherh che hle tawh pawh ni maithei. Khatih lai pawh khan maw unau duh tak, i inkhawm kim char char lai ang tho khan, khatiang lai ang tho khan a la hmangaih reng che. Kan Pathian hmangaihna leh lainatna hi a da ve ngai lo, a kang ve ngai lo nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se, a ropui lutuk. Chu Pathian chu kan hriat chian loh avangin kan Kristian nun hi a bawlhhlawh tlat, a tenawm tlat. Zona bung 17 ah chang thumah khan Lal Isua'n, Hei chatuna nunna a ni, nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi, a ti. A van ropui em! Petera lehkha Bung thum chang 18 ah, Amaherawh chu kan Lalpa leh Chhandamtu Isua Krista khawngaihna leh hriatna ah chuan lo thang lian rawh u, tunah leh chatuan thleng lama hnenah chuan ropui nawm rawh se, Amen, a lo ti a. He Pathian hriatnaah hian kan than len a van tul em? Isua chanchin ka hre zual ang. A khawngaihna mite hrilhin hla phuahtun a lo sawi ang khan, Isua Krista chanchin hi maw unau duh tak kan hriat chian zawh poh leh a nihna dik tak kan hmuh chhuah zawh poh lehin a nel awmin a ngaihawm a ni. A bula awm hi a nuam a, kianga awm hi a nuam a, a thuawi te hi a a hahdam thlak a ni. Mi tam takin Pathian thuawi hi thil khirh khan an lo ngai thin a. Pathian dan leh thupek zawm te hi thil khirh khan lutukah an lo sawi thin. Engvang nge? Pathian chu nuhrawn thinchhia ang mai an lo hmuh vang a ni. A ni lo, nuhrawn zawng zawng an thinchhia tih hi ka sawi tum a ni lo va. Nuhrawn fel tak tak, hmangaihna ngah tak tak, mahni nupuite fachhawm emaw, mahni pasalte fachhawm emaw, hmangaih tak tak, pahrawn tha tak tak leh nuhrawn tha tak tak an tam mai. Amaherawhchu chu kan Mizo tawngah upa ten an lo chher chu nuhrawn thinchhiang mai tih hi tawngkam an lo chher tawh a. Nuhrawn tam tak hi an lo thinchhia a, an fahrawn te, an pasal te fa te an lo ngai thei lo va, khang mite lakah khan an lo nun rawng em em thin. Chu chu tawngkamah an lo chher chhuak a. Chutiang chuan kan Pathian hi nuhrawn thinchhia ang lekah an lo ngai ve nih chu. Mi tam tak hian nimahselangin kan Pathian chu chutiang a lo ni reng reng lo. A tuarna leh a inhlanna te kha mi pahnih khat lek pawhin lo chhawr bawk dawn ni se a tuar peih dawn tho tho a ni tlat. A mak lutuk. Chuvang chuan Isua Krista Kan hriat dan hi thuthlung lui hun lama khawngaihna nei lo, thuthlung thara khawngaihna rawn nei ta hluai anga kan ngai kha a dik lo va. Chutiang ngaihdan chuan kal sualna min thlen thei a ni. Enge min thlen theih kan tih chuan, thuthlung lui hun lai kha chuan Pathian kha a fir a, a dan te pawh fir taka zawm hram hram a ngai a, chuti ni lo chuan min hrem mai a. Tunah erawh chuan khawngaihna hunah kan cheng tawh a, a dan te pawh zawm kher a ngai tawh lo a, a dan te pawh kraws a rawn thai bo vek tawh tih ang zawngin ngaihdan a siam tlat mai he zirtirna hian mi thinlungah. Chuti lo nih chuan sual sim pawh ngai tawh lo, Pathian thupek zawm pawh ngai tawh lo angin min An lo ngai ta a. Kha vang khan mihring nun hi a lo zalen ta, sual ti turin a lo ngam pa thin a ni. A pawi em em a ni. Chuvangin Thuthlung Liuna kan Pathian khan ti hian a rawn inpuang a. Isai bung 49 chang 15 khan, Hmeichhiain a fapa a ril a rah chu a khawngaih lohna turin a nau hnute hne lai chu a theihnghilh thei em ni? An ti a ni. Hmeichhia te hmeichhia te u, nu te u ka zawt a che u. In fa hming koh, in fa duat lai hnute hne lai nausen kha in hmangaih miah lohna tur khawp hian in theihnghilh thin tawh ngai em? A lo theihnghilh thin te pawh a awm thei ang mihring te chuan. Nimahsela helai kan Bible chang chhiarah chuan engtin nge tih? Hmeichhian fapa a ril a rah a khawngaih lohna turin a nau hnute hne lai chu a theihnghilh thei em ni? Thei e, chungte chuan an theihnghilh a ni thei e. Nimahsela kei chuan ka theihnghilh lo ang che. Enteh ka kut phah te hian ka ziak che hi a ti. Kan Pathian hian maw nu ten an fa duh lai, an hnute hne dawk dawk lai, an hmangaih miah lohna turin an theihnghilh thei lo. A theihnghilh chang zeuh pawh chu an lo nei ni mai thei. Mahse kei chuan ka theihnghilh ngai lo ang che ti. Hallelujah! A ropui hi ka ti lutuk. Unau duh tak, i thil tih sual palh te, i chak loh vanga sual a intlu te, Pathian in vah bosan lawp lawp a, chin tha lo te i lo ching leh a, tun hmai tih duh ngai tawh lo te pawh i lo ti leh thin a ni maithei. Chumi vang chuan Pathian chu i bel ngam tawh lo va, a lam hawi pawn i tawngtai ngam tawh lo va, i inthlahrung thin a ni maithei. Mahse maw kan Pathian chuan chutiang taka suala i tluk bawhkhup thuai thuai lai te, i tluk zangthal der lai te khan maw ama hnena kir tur leh ngaihdam dil tur leh thupha chawi tur khan a nghak tlat che a ni. I tawngtai kha a ngaithla chak lutuk. I awri kha a ngaithla chak lutuk. Lalpa ti ama hming i han lam tur kha a ngaithla chak lutuk che, tawngtai kha inthlahrung miah suh. I sual lai tak khan tawngtai i mamawh ni. Pathian hnena lo kir leh i mamawh ni. Chuvang ka theihnghilh lo ang che a ti tawp mai. Kan Pathian chu hmangaihna khat Pathian a ni. Sawna lehkhathawn pakhatna bungli changriat kan chhiar chuan hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu enge? Hmangaihna a ni. A va han mawi em! Kan Pathian hi maw hmangaihna a ni hlawm tawp. Hetiang ang Pathian hi an awm thei lo khawvel dangah, khawvelah hian. Kan Pathian chu a hming reng pawh hmangaihna a ni tawp mai a ni, a ropui lutuk. Chuvang chuan Israel fate khan vawi tam tak a duh lo zawng tiin vah bosan thin mah se, a lam an lo hawi leh A nih ngat chuan a lam an lo hawi leh ni ni leh darkar minute ah khan ngaidam tur khan a lo inpeih sa reng a ni. Thupha chawi ngaidam dil a Lalpa lam an lo hawi leh duh nih ngat chuan anmahni lo ngaidam tur leh an sualna an khawlohna lo thian fai tur, lo tleng fai tur khan englai pawhin kan Pathian kha A inpeih reng a nih chu. Nang chu ngaidam tura inpeih reng Pathian i ni, a ti. A mak a ni ta rawh u. Chutiang zelin hmangaihna khat Pathian chuan chatuana kan nun theihna turin amah chu lal leh chhandamtu a pawm a, nitin sual an tuk lohna turin A dan leh thupek te zawm zel turin min duh a, thuthlung hliuna mite pawh kha khatiang khan a duh a, a zirtir a, Thlarau Thianghlim a pe a. Chutiang bawk chuan keini thuthlung thar huna awm te pawh hi amah hmangaihna avanga thupek zawm turin min la duh reng a. Nangnin min hmangaih chuan Ka thupek te in zawm tur a ni. If you love me, keep my commandments, a ti. Chuvang chuan, mi in hmangaih a nih chuan ka thupek te in zawm tur a ni, a ti a nih chu. Vawiina Pathian thupek kan zawm te hi chhandamna hlawhchhuah tumna a ni lo. Min hmangaihtu kan hmangaih let ve na leh Lal leh Chhandamtu tana kan pawmzia kan tarlanna chu a thu kan awihna hi a ni. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hlo, Pathian chu hmangaihna a ni a ti ang chiah khan Pathian kan hmangaihna chu hi a ni, a thu pek te kan zawm hi a ti tawp mai a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan Pathian hi hriat dan takin i lo hre tawng u. Nuhrawn thinchhiang ringawt a kan va mitthla nih chuan kan hlim tak tak ngai dawn lo. Chuvangin kan Pathian chu hmangaihna khat Pathian danglam ngai lo, khawngaihna te lainatna te kang ngai lo Pathian a lo ni. Thuthlung hlui hun laia a dan thianghlim rawn puangtu kha a dan zawm phut tlattu a khan Vawiinah pawh hian nang leh kei hian a dan thianghlim zawm kha min la phut reng. Mahse chu chu mihringin ama chakna in a thei lova, engti kawng mah in tih chi ni lo. Mahse a nunah Isua lal bera tantir a phal a, Isua Krista chu hmangaihna a ni tih hria amah hmangaih ve tu a lo ni a, a nunah lal ber atana a sawm phawt chuan Isua Krista chu a thinlungah a lo cheng a nih ngat chuan heng a dan leh thupek zawng zawng te hi hlim takin a zawm thei a ni. Zawm lo kha atan a hrehawm zawk chu zel chu. Chuvangin Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hi tiin Johana khan a lo sawi a. Chutiang zelin nangnin min hmangaih chuan Engtinge tih? Ka thupek te hi in zawm ang, a ti mai. Pathian thupek zawm duh si lova Pathian hmangaih a inchhal zawng zawng te hi mi daw thei vek an ni. Chuvangin vawiinah hian kan Pathian hi chhuan tinah a hnathawh dan te chu rawn ti danglam hret hret pawh a ni maithei. Mahse a zepui hmangaih hmangaihna leh rel dikna Pathian a nih zia hi eng Tikah mah a nghing ngai dawn lo a, a danglam ngai dawn lo tih hi ka sawi duh a ni. A dan thianghlim te pawh hi hmanah chuan zawm atan a tha, tunah chuan zawm atan a tul tawh lo tih hi a at thlak lutuk, a dik reng. Chuvang chuan kan Pathian hi hmangaihna khat Pathian a lo ni tih hi tun tum atan chuan i hre thar leng u. Pathian a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.